Pasaltha Hrangpuia bunglina Pasaltha ro thangatin anbulan thlen chuan chu nu chu muto tlata in shat na aneya ashe chuak thei mai to silo kapi keini hilal lian khupa khwa chingchip kan ni e khoi khwa le tuinge in ni zok kan tina lawang cheu lautur kan ni love ti in odam thlap chuan a han ti a darpui chuan chang tamai lavin Pasaltha ro thanga chu chiang zet hian amel kalmaya alo upa ve deuh to na in amel chu adang te chiam lo bok nen darpui chuan a hmangai ber hrang zinga lom pa chu alo la thei ngil ozong lo mai lom hmel le lungche hmel pu chung hian ro thanga chu en renga soimai tur po shelo Pasaltha ro thanga chuan makati ru man hial mai chuta darpui chuan kapu Pasaltha ro thanga ini ini chiang tiro ti in lau thong deuh si beiseina sang tak nen chuan a zot ta chota Pasaltha ro thanga chuan makti tak hian oni e minsha elo ka hmu hnui ang ka ti viau mai ma se ka she chuak zo chia lo chi ani zaidam dap hian alo ti a darpui chuan ilo upa ve deuh to na a email chu ka hai thei lovani ti in amita chang chuan mitui alo luang chuak ta ngai ya Pasaltha ro thanga chuan kapi chu min lo she chiang viau ani mo nang tu nge ni vele ti in a zot let ngal wata darpui chuan uro thang lal darpui lian ale lian kimite fanu dar thang pui kha kanya sin mual phau taka apa ina hno chwa kha ilom pa sang zinga kha I thei ngil bik lawang tiro I chian pa fapa hi lian to asin ti in a in su zui hlopa Pasaltha ro thanga chuan darpui te nu fa chu akwa chota o darpui mo awahan mak ngai vele enga tinge ka sha chwa ve mai lo chele ilo la dam chu ka wahan lom tak em ti te u darpui taite kan buk lama I phei phot te ang u sang jing ente hei I fapa hi ral kai rwal zetani to hi nukul cheu chuan han ti a darpui ho te u kan ja buk lami pan phot te ang uti in an ja buk lam pan chuan hlim takin an in zui ta a Hrangpuia chuan a hmu tharapiang te chu chik tak hian en zela an laka an fel tlangin midang bula om chu nuamati chhongal em a hlim tak zeta Pasaltha ro thanga chuan taite ipai chhun hle mai a tunge iming ti ina zota Hrangpuia chuan kapu Hrangpuia kani ti in fel tak hian a changa darpui chuan uro thang nangni kher kan tong cheu hi awahan mak ngai vele chunga khwa nun min shwaya ni hi khoi khwa ange kan lu anga an lalten min lo pom du angem ti in karil ro boy ru hle maya nangma kher kan tong ta si che hi kan van nei tak zet zetani lom ti a mel lang reng chuan a han ti sapa Pasaltha ro thanga chuan darpui khwanu na veng chewani tuna chuan thamwang takin omto ro u ti in anaute hne na chuan sa chu chanzom le turin a shila anaute chuan sa chu an chanzui le tangala Hrangpuia po chuan a chanpui ve a nuamati kher mai atan chuan engkim mai chu a thar vek ani mai si a darpui le Pasaltha ro thanga chu buk chunga thu in an hun kal to te an thil ton te soin an ti ti mala darpui chanchina sha chuan ro thanga chuan a khongai le zwal tak zeta har satna a paltlang hnem zia angai to in tuar chel ati tak zetani ro thanga chuan darpui I chhuani khan dai vela sapelin kalokal chuak dai maya lompa sang zinga khan vo in chu in lama kalo omange ati awangin keima khan ka chuak ta a kalo thleng tlai bok nen ron zui tur che kania sin le kalompa sang zinga thi thu ka sha a ka thin rim lu tuk chuan ipa lu lak sak ka tum ta a kapan rematingang silo azana lo zui tur che kha kani veinen kan chung pem ta daya ka thiam lo vekani ka thian pa laka ka in thiam lo ema ilaka nen hian rilru in thiam lo rengin ka hun le ni te chu ka mangrala ti hian ka in tiam ta a lompa I thlawang le darpui thlawang po hau lovin ka om ta si a mi pa po ka ni love nupui fanaw nei ngam chi po ka ni nem le in tan ti hian wal chewala walin kaleng ta rang ka ti ta a damai ompo hi ka be sei to lo hian asin in thlasung le in thiam lo tak hian han ti chara darpui chuan uro thang in thiam lo nu reng su kapa thil ti diklo vekani
heidam takin kan in mule ta a taite bula hian apa boral dan hi kala shil hau lova han tlangwal se Phuba chulakin ommol ro se ti in a hun kal to chungai to led lo the ni si lova a thin rim thar le ta hle mai ani ro thanga chuan darpui ifapa hian apa po achun ngei mai ka ti a kumphu lavina paliana a pian tel a fu viau bok nen nakina keiman thil engkim chu kala shilanga Phuba chu kan la lange yang hei chung kwa kan in mukhom chu ni ta der maya lungwang takin om to angche khoinge kanaute kawa boy pui vele photange tikhan lo chol ha dam ro in lama kan la soi zui le don nya ti in buk chu achwa san zui ta ngala sa an chan zo chuan an rep ngal mol mola Hrangpuia chuan silai chu endu hle maya enga man chi nge ni ang ti in makati tak zeta khoi chu achak zek zek maya anu in silai chanchin alo la shil lo bok nen silai bula chuan a thuwa a thlek tamaya pasal tharo thanga chuan Hrangpuia silai khoi chak zia chu shethiam ngal maya a silai chu ala a taite local te ti in a bula chuan a thutir sau sawa silai man dan te aka dan te a hlo omzia te le ral ka nan le saka nan an man thu te a shil fia te a alek kwal tir ta vela Hrangpuia chuan nuam ati ngei mai kapu nakina min la ka tir ve ro o a han ti a pasal tharo thanga chuan taite te reng mai kapu min ti lavin kapa min ti to ang che o nui sung chung hian ati a darpui chuan ni e taite ipa turani kha alo ti ve boka Hrangpuia chuan ole pa ka nei ta alo ti ol sam et boka zanre e alo hun ta a Hrangpuian avoi khatnan bu changrum le sajuk sa a han e chu tuya ti in a e nem viau maya an en thap maya ni aman hla tak zet ome midang te chuan an chanchin tlang puin cheve vek to a an she thiam tlangin an khongai tak zet ani Hrangpuia chuan a mihring puite bula om chu nuam ati in atan chuan engkim mai chu a thar vek ani ringota ro thanga naute zinga mi chongpuia chu lo fel bok nen a berenga thil omzia te chu a shil fia pa zela Hrangpuia po chuan anel ngal hle mai ani chu zan chu buka chuan an riak tlang ta phota Hrangpuia te nu fa po an hlimin nuam an ti tak zeta a chang le an nui tlang le ham thina zana lo reya sajuk sa an du tok an rep fip nu chuan mutzai an rel tlang ta a tuk khwa alo wara tuk chuan te an ei zo chuan an insiam sanga kholam panin an ho zui ta a kho chung chanchin te mihring kho sak dan te om dan te chu kalpa in Hrangpuia chu an shil mola ngun tak hian alo ngai thakara zanria chum hun vela chuan ko chwa an thlenga an thu ha dam wanga pasal tharo thanga chuan voin chu lado cham lo mai la tha in ka sha darpui te nu fa kan zinga an tel bok nen in lam thleng fatila a tha ange a han ti dapa anaw te chu a han ron pa boka midang po chuan ni e ti in shethiam takin an luan lo buk khum ngau hloma an rem ti tlanta ka chuan in lampanin an ho zui ta a khwa an lu chuan alo mutu te chuan darpui te nu fa chuan lo mudu kher mai in chunga omte po in shil zelin lekapuya te chuan an ron chuang chuak fur hloma ni e amak chan lo mi khwal mak tak ram savun in bel le nuwalai tak mel pu puan bal tak le pop shep shup in bel ten an khwa an loi lut mia walom le Hrangpuia chuan ena hlo le zual ram savuna in thuam chu an pasal tha ro thanga sajukka kimoi le ro pui tak ai po chuan thlir a hlo zok tlat reng ani in an thlenga darpui te nu fa chu pasal tha ro thanga te ina chuan an inzui lut ve ta naka pasal tha ro thanga chung te chuan darpui te nu fa chu engmi takni angmo an tiru nawa Hrangpuia thomno inbel amak bok darpui thuam inbel la hluin a chet por pheng phung bok si nen makti lo chi rual ani lo pasal tharo thanga chuan engma soilok du lova darpui te nu fa chu khwal tha shwai lu ina shwai lut ngal mia mai boka ro thanga pa soi thanga chuan taite hei khoilam khwal nge iron shwai ho hi anril te tram to lo mo ti ina lo zot ngal chota ro thanga chuan kapa khwal tha an ni e nakin lama kan la soidonia kanu
an thom nu in bel tur lo peta che hei an thuam te hi mo she om mai ati ngal zung zunga pasal tha ro thangan darpui chu engkim alo shil vek to kha ani a darpuin a fapa anei chhun pi nge mai pasal tha sang jing anu a hmu chuan a hnu ka ul cheuh to maya taite ipi ani hi tiril ruina insum zo lo che pa ma se insum mangai ti sha ina inti pachang sham shama pishil kimi chuan Hrangpuia chu a fapa sang jinga angle ina shia a darpui chu chik tak hian alo thlek ve wang boka a sha hnu chu ni ina shia a alung chemel insum takte chu alo hmu mai bik hau lo engwanga lung chiange ni angti te chu angai to zui neu newa ma se darpui chu a she chuak thei mai si lo a hmu lai te kha chuan lal fanu duat an lo za ruk em le lal nula mel thatak no niak mai kha ani si a akim tlang le vunrong te chu alo chul ve bam to in asambu te chu enkol lo ti shat takin athur buma athuam inbel te chu a hlui to in a pop shep shup bok nen a she chuak zo lo hi adem om hau love pasal tha ro thanga le anaw ten sa anin simfel nu chuan anaw te ho chu anin lam cheu panin an ho ta hloma ro thanga chuan kanu kapa kanu kim ho te u ti in an chung kwa chawa anom nu chuan darpui te nu fa an ni thule an in ton dan zong chu a shil fai takel maya pishil kimi chu ron trap chuak zui raya o katupa mo ini taite shanga hei ifapa hi ilo hmu em darpui in vakhongai thlak nu fa tak em ti in darpui te nu fa chu akwa ngal chu ka pasal tha ro thanga nu le pa te po chuan darpui te nu fa chu lai na tak hian an ron kwa ve boka in sum the an omlo darpui po chu a chap zui ve hom boka chap thom te rik tak chula chuan chen om khoveng te an ron chuang kai zui chaka an chanchin te an sha chuan darpui te nu fa chu an khonga in an lai na tlang tak zeta an boruak te adai deuh nu chuan ro thanga chu an lal hne na darpui te nu fa chung chang soile lal sachia pingal turin a chuak ta ngala lallian khupa hnen a chuan darpui aladam thule a fapa nen an hmu thu te an ina hruai ho thu te a khua an chen zui ve te arem ti le ti lo azot ngal boka an chen ve phal sak sham turin angen zui ngal boka chingchhip lallian khupa chuan e khai ka pasal tha inram chuak chu in hlotling hle mai mo thilmak tak zong ani nge mai chu chen ram hnuaya chengin engtin chuan handam kho chuak thei chu ni mo khwanu na hwal him ani nge yang le an vakhongai thlak nu fa ve o ka khwa an chen a rem lo na ka she hau lo mai an du ani phot chuan ka khwa le tuini turin lom takin ka pome ka pasal tha an nu fa chu hmu ve po ka du e zan in la chuan an chaw don bok nen naktuk jing lama ilo kalpui don nia ti in an in thla ta a pasal tha ro thanga chu ina alet le a darpui hna chuan lal a hmu thu le an khwa chen ve a rem thu te zingkara an nu fa a hmu ve du thu te chu shila zanria ten eizo nu chuan zolbuk lam panin a chuak le ta ngala darpui te po in leng ten chin nu chuan mutzai an rel zui ve ta ngala atuk zinga chuan pasal tha ro thanga hovin lal chuan muta a lalpa lian khupa chu alo thale maya darpui chu an khwa chwa san dan le a omzui dan zong chu azot veka darpui chuan a che pakai atangin a chanchin chu shilfai ta veka lallian khupa chuan a khongai tak zeta in du ani phot chuan in thlashung hau lovin in nu fa in ka khwa a hian cheng ula har satna in to chuan ka hnena in thlen zel donia in thlashung reng su a han ti dapa darpui chuan lalpa kavan lom te lul em kan chunga I thatna hi keini nu fatan chuan a hlu tak zetani khwale tui thatak ni kan tum ngei bokang ti in lom thu te a shil zui mola lal in chu chwa sanin hlim takin in lampanin an hole ta a pasal tha ro thanga pa pusoi thanga chuan darpui te nu fa dam taka an lo la om chu lom tak zeta an thla hwalangai ani ti in vokatal sak hial boka
khoi khwa ang he kan lu anga tu in nge min thleng du ang engtin nge kan chanchin ka soyanga ka thu soite an oi du kherangem ti a ril rubuai em dar pui kha abe sei lo kha na lomna hlirin alo muak chu ani ta si a lungai na mit tui luang thin kha lomna mit tui luangin athak sak ta zoka ania sin shingnu na hian kan chunga thleng tura kan rin hau lo mi te chunga chau thleng ture mo kan lo ti chin te hi kan chunga lo thlen ve hun te po a theya chumi rual chuan kan chan lo khana kan be sei lo le rin phak hau lo lomna kan ton changa thleng ve chok boka lom reng theilo lim reng theilo shingmi nun hi a chiar thiama piang te van nei na khovel alo ni a lom ni le lungai ni po in danglam ve ngai lo lal I swa kan nei hi kan van nei na ani ti hi kan rol lo kange ni arala hundi aliama Hrangpuia po atlang nel to in mishing kho sak phung le nun phung po a sheve to in nuamati chho ve hle to a in Hrangpo changlovin Pasaltha ro thanga te ina chuan an cheng zuya an ni la chuan an duat em mai boka nuaman ti nu fa in an hlim thei hle ani darpui la ele in mumal zok a e tang phei chuan a mel eng sot sota a taksa te alo fai chhota bok nen a mel thatna chu aron par chuak le a nula tam tak ai chuan ala thlan zokin a mel po ala thavia mai le ngal nen pathloi le wal u te chil ti put tu ani chhole der to ani Pasaltha ro thanga hi an unaw zinga atlum ber ni in unaw panga lai an ni a u te chu mei chhia ve kan ni pahni in an boral san to a u te pahni chu pasal nei in shang an chang to anu le pa pishil kimite nen an khosa chhota kha ani akum chira lo tam chho ve to in an khwa chuan an Pasaltha chuan vor ber ani ba ka wal uparon kai ber alo ni to Hrangzing ale darpui te thlawang a haulo wanga a intiam na chu sherengin meichia reng hi angai sak zui talova wal upa hial ni in an khwa mi le sa te chuan an za in a thu le hla te hi a fingin an ngai chang thin viau reng ani vasan la ka lo huna ro thanga le Hrangpuia chuan lawan wat ve ta an in pa fa chhovin an in ngai na dun tak zeta ro thanga la ama maya thlo mala thin mi online pon a ol ve man meu lo ka ani tuna chuan fapa anei ta a thlap amwang ve ta sota Hrangpuia chu nung changmoi le Pasaltha nun te shil cham chi in a zirtir ol lova an hun ola in swal dan te an zira Hrangpuia chuan a thiam chakin a chuan rang bok nen khom ma chem te hian an in swal lem thina Pasaltha ro thanga chuan a khan lo hle to maya taite tuna chuan Pasaltha lo takinita rol thar te ma ni la chaw swal lo takini to heng te hi mi chunga inlulin pha nan manglo la midang te chanpui nan le chan him nan I mang zok turani ti ina zil pa reng zel boka Hrangpuia chuan ole kapa tlangwal ve hi ka chak tu ani ti in apa chu aputhuta thlam lampanin zo tak chuan akalpui tanal nala thlam ko ta thlen chuan nui hwa pa in kapa chu izang hle mai ti pa ina ngata Pasaltha ro thanga chuan taite karit ve viawi mokati asin chulawa chuan I tha chakna te hi mang or suang che mi in chapawan ti hlau palang che ti ina zil pa thlama an luta ho turin an insiam zui molmola Chhiatlang laldar thuma po chu naupang te ni ma se ro re la thiam chho ve tial tiala ma se apa dar puiliana chuan a fa pathin lung chu a min shet zela apa du dan chuan ro warel chho tran ta dar puiliana chuan a fa paril ru chu a hne to in dar thuma la in apa thu chu oi em mai boxi dar puiliana chuan sat ek chu run dar veka Phuba lak chu atum berani a fa pa laldar thuma hne na chuan taite Pasaltha te hi khwa le tuiteral mon na le himna an ni ti shala Pasaltha te hi kan in phen na le kan phochang kai ta kan ni ti shala ti in a fui sau sawa a fapa a fui na hi adik le boxi ani ma se chu mi phe na athil tum ero chu Phuba lak ani si dar thuma chuan apa thil tum she hek lo le apa thu ron chu adik zia she tu ani bok nen atlangwal te chu indowa zirpui ta ze
atir chuan an phur tlang viawa ma se na trawa chita lolam na an tul wang lai po chuan an laldar thuma chuan an nun chanzir chu chol san arem ti ho lo maya lal thu mulava an nun chanzir thul an om chuan lal chuan a shem zia boka valwal te chuan an ning rutan to hle ani lal thu nyal chu an ngam si lo na tul kal sanin indowan zir ta fong maya an thlo malam an ngai sak lo thei si lo an ha pha tatak zetani sate ek lampo an ral muangin nula tlangwal nu naw chen chuan nuam an ti hle maya an lal savunga chuan a fapa chhingliana chu phulpui a optir ta a chhingliana chuan upamina tan nei kunga chu adali a upamin nei kunga chunga chuan lal chhingliana chu a tha in a fanu zam pui chu nupuya ane sak zui ta hiala leidovan nei lova an khwa chu tun ma zong a in an ral muang ta zoka in le lo pu apung chak viau le ngala khonwam tak alo ni chhota reng mai an lal chu ro rel thiam tak ni lo ma se a upamin nei kunga chuan a hmui zo em maya lal chhingliana po chuan a ring chot hiani bera anin ro rel alo thiam bok nen phulpui mi puite chuan nuam an ti tak zetani ni khat chu pasal tha ro thanga le Hrangpuia chu her sengol lama ramwa ken an chuak duna sangal kong chumte la chu akhwar dek duk maya muntin maya chuan sangal nu hi achik hrupani ber mai her sera tla an zon na ti sha takin her sekung hnuai te chu an nor phut dep dup maya chu tiang taka sangal nu matam si chu sangal ka tu reng reng an mu thei ta mai lova pasal tha ro thanga chuan makatiril ruviau maya engti ziange nyang o atirunau nawa film khur tak chungin sangal nu chu an chui zui zela mun pakhata chuan sapui nu thar tak an muta hlau maya a hnu chang chuan ate lo ti po shat hlia a pasal tha ro thanga chuan e khai kan sapel lai hiram pasal tha in alo pel veni ngat mai film khurangai le zwale ati sapa Hrangpuia chu nui suk du chawa hlawa hnekin engwaka angai mel lo kher mai pasal tha ro thanga chuan taite engati ngei nui mai le sakei hlo om zia hi ila shelawani mo ti ina zota Hrangpuia chuan kapa ni khwa ka sha tirata sakei chu ka hmu fawa kanun nai lo tura min ti china wangin ka nai lo khani mai zoka ma se min ti na ngai lo ati san maya an sa e tur petu ani fo china launa chang a shelo zok mai po ani pasal tha ro thanga chuan sakei hi anin angvek lawania sakei swal phei chuan mihring za na an nei lo an sa chui lai chui pui ngat phei chu an du lo hle china nia ti in film khur tur chuan a cha nun li a thui po an la chui le man lo ke pui lian tak mai saira lan ti ang chi ni ngei tur hian pasal tha ro thanga chu aron zuan ta phut maya ro thanga chuan alo mu man hlawa rang takina silai mor chuan alo hol soka a silai chu met puak zui ngal thruai mai boka rang takin asir lama a person zui dora ke pui hwai sar tak chuan akut aham thi ve man tho mai chu ke pui po chu leya atlari dupa arum zui khal huma Hrangpuia chuan rang takina bo chila a feiken chuan a chun ngal zota pasal tha ro thanga chuan a chem phorin a sa zui ve ngal sia boka pasal tha ro thanga chuan a loka fu em kher bok nen tho chuak le tur om lovin azal zui ta ngala Hrangpuia chuan apa chu chuang takin kapa iwahan che rang em vile a bo thlumai don chi emo ka ti mana sin ti in apa chu chuang zet hian han en ha a pasal tha ro thanga chuan taite kawan nei hlawani kha tlema ka che swal chhel chuani khamo sakein le thlen rual deuh tho in I chhun zui mol manania omlo la chuan ka chem ringot thi chuan he ke pui lian chet thi ka tukdol zongut lawang ka chan chuan mai an chan po atuk kher lawang le ti in asilai do chu a han en tira alo ke phuk maya Hrangpuia chuan kapa enga tinge a han ti he ho a ro thanga chuan sakei khan min zuan fu lo nan ti in kalo hola ka kap zui ngal kha ania engtia ke cheta nge ka shebik ho lo mai ati chara ro thanga vek chuan taite hote
tumlo zok sarwang kan zal ani ta der maya in lampani ni hopot te ang silai la man tla ka ni to silo atia Hrangpuia chuan kapa feile thal kala kol thawalom alo ti vata ro thanga chuan a fapa in rin tok zia chu a mu in makatiril ru hle maya ipa I chhun hle done tiril ru in fiana hun chani doni na sha a taite ani te take hote sapel hopa in thingdol mol so isu thote takang atia an kalzui tangala sa churin ai takin awang le ngala thingdol mual an chuang chuak chep to mai si munzol remlaya chuan an thu chola kalan siam le tur cha chu sarwal thom an sheda tlat mai pasal tharo thanga chuan taite han ve to khai ma se thui lola ativata Hrangpuia chuan sangal rual thom omna lama chuan akal tangala ave nai zela ngalrual tam tak lo tla sup churei lo te awa munga la thom dim tak chuan ave nai chema adu to ka nai thlen chuan a fei chu le ya avit bura a thal chuan sangal ama nai ber tu chu atin tawang wanga thalngul bial pop khopa a koi nu chuan a thal fang chu tho chuak ta sangal chu ngek thotin atlan ko ngal zoka chu thoma chuan sangal dang chural khelin an tlan dar ta sunga Hrangpuia chuan thalfang phoile tamai lo chuan a fei chu lavatin a rual tlan chezinga alampana lo tlan pakhat chu a kho zui le zota a kho fu bokaniang ngek von vong chungin atal zui ngal buana a sangal kho thluk na lampana kalasiam chan chia ti chuan pasal tharo thanga chuan anunga tanga enin khai pasal chanaran tan chuan ti mi ani haulo mai ti in aron pen chuak zui ngala Hrangpuia chu rang taka hoi ngalin kapa min lo en thani mo kawan nei mani zokhi ti pa in anui varvara sangal a kho thluk chu an vachian masa zeta alo thi fel der to a pasal tharo thanga chuan taite thala ika kha ka chakla maron tlana kan en zuyange ti le kalarwal ngala Hrangpuia chuan sangal chu akai zatha achata munrem laya anuk pheya apa chu azui ve ngala apa bula thlen ma chuan pasal tharo thanga chuan taite helaya hi alo thireng to mai limti cha tak chuan aron tilang langa aka fu kherla taka azak do tak thalfang chuan alo thil hroi chuni in re hantlan pui chi zia zang ani lo rin lo taka an hlo tlin le tak sia chuan khwa a hla lo boka sangal sumnga ai lian tur ve ani sia an pahni a chan ai chuan chen om khoveng te soma chan tlan chu an rota a pahni chuan na in an chhol china an ho tangala pasal tharo thanga chuan an sakei tha dang lam zet le lian em mai chu lal hne na thlen tha in a shetlat maya khwa an thlen chuan lal hne na thu thlen turin a kal ngala lal lian khupa hne na chuan sakein alo be dan le an ti hlum tak dan te sakei lian le danglam tak ani dan te chu a soi ta veka sangal Hrangpuian ati hlum dan thleng chuan a shilfai ta veka lallian khupa chuan khai ka pasal tha in ram chuak chu in van nein in hlo tling hle mai ka ti I fa pathar Hrangpuia hian apa hnunga zui ngei done nangin I enkol chho bok nen kan khwa chuan pasal tha kan nei bel thwai done ti in anui hwa lalpa bok chuan chutiang taka sakei huai sar le lian chu ka hmudu ani alu ai ngei po ka du ang tlang awpa tlangwal te han ko khomla sapui ruang chu zukzon te se ti in a tir chuak ngala bunglina atop le ta